Nupa Tuak Thar medle gate chu upstate New York ka anin thara anin sona nunbul an chandun mekani an pani hian Nupa Tuak Thar an ni kumtir lam chu nuam an ti hle a anin thara chuan chaukalam arem fel mot lai hin gate chuan ka board nung lama savathi a mulol maya chu phum turin pona akalpuya metan tuk vera changa aron piak na lam a hoi sok nuwa sawa en le tura a hoi le chuan sawa chu alo bau that maya met chuan in vela thil asing sakpa chuan banga thil mak tak mai a hmuwa chu thil chan tum chuan wallpaper chu apot thlera achunga kongkhar lian danglam tak le chabi kwa chu a hmu a chabi chu rol lutin ke chu a kau vata thil omzia shilin an pahni chuan kongka chu an hongta ani ke chuan room chung makdang dai tak chu lo thon mel taka enin thil omzia ni om chu a hrithiam ngala met chuan rang takin thil om dan lo en fia turin power company a report a pemol mol bok power company atang chuan operator pakhat chu atuk zinga aron kala kol phetha lo chwana hmun bulber chu a en fia chu in noi hluizia le shui in zam nok noi maya mo chuan makati in hetiang reng hi ala mu ngai lo thu a soi nge ani metan engemoti thaya omem ti azo chuan operator chuan metan ne na chuan ama a in nei tu hlui chuta chuan tha ani thu a shilta ani chu thu a shiat vele met chuan chu thu thang chu azir chiang tanta a chanchin bu hlui pakhata nupa thito pol le madeline shepherd te ming chu a hmuchhuak ta ani twal thatu arin hlel hi john do ti mingpu ni in a ming tak ero shiat chan ani lo thung zu botol khata in zo chuan adang in le ariru ka maktak mayin laita phet se urwal chuan botol pakhat dang chu abul nai maya chuan alawin hung ngala met chuan botol chungun takin a ena herum hian duhthusam a thentir zelani aring tangalani living room chunga light phezek zek ri a shiat chuan gate chu metinga event turin athawa chu room chuan engthil po apek thei dan soifia pa in met chuan inti thei takin vanguard artwork dik tak gate nena aphaulanga gate chuan metafiam thu ve pakhata angai maya mase reilotia apasal chu athu takhle ti asia chuan afin fia ve shim nan dollar sang khat adil ta a met chuan poisa jong chuan room pum pui chu adap kwala chuta amuta gate chuan $1 million lai mai adila I want $1 million. Tichuan tilman to tak takin anin chung akha mai baga zan khat til thuwa anlo house ta thut mayani chumi zana an hlimna chu engdang nen ma ate khin rual ani lawa ke chuan engtin nge room chuan an dil na chu ahlen chu azel thei chu mak ati ema masengai tu aboi lo tur chuan a intiama zan khwa chuan an hlim mayani nimasela an hlimna le lomna ero chuan adai rei lo hle a ni rei lo te a chuan ke chu until nei te chuan achung rel mamo le hlimna fam kim pelawin ruak riau hian a inria a met chuan chu amu in naute khum a pe a fanei tuma chanlak adu ani alo be sei lo lam takin ke chu makti wanga lom lem lo takin ina tang chuan atlan chuak ngala a chan chu voi ni ngot naw alo chiat to wangani anua ke chu alo lut le a chu room dang dai taka chuan lutin angai to na a naute alo langa rang takin du thu asam tangala met chon chu amu in a wish ma a angai dan po aron lo wangina thinarima chute anin nel boy fak chuan ke chuan nu le pa in naute nei na na hun shi om tam tak an pal tlang thin te an pumpel theina na ti ani thuwa soya ke chuan naw pai lo om na le naw nei na shi om na om lovin an lim thei ti asoi bok met chuan he thil hi ado dal hle a ke nena naw sen chu room a shwai kir le a bole tura duhthusam arota an pani chuan room chunga an kala ma se ke chu atrapa naw pang chu apom she to in met nena apea ma se ani chuan naw pang bo tura duhthusam chu alo thei bik lo room atanga achwa ma in naw pang chu anupui nena apilet le ta ani met chuan naw te chu bole tura duhthusam a theilo wangin atopa chuan naw pang chu kola en kol reng an rem ti a an pani chuan nu le pa ani ta ngalani met chuan hunrei takata thil thleng rap thak tak chu a chui chun zom zela twal that tu nia soi chu aladama rilulam dam doi ina en kol me kani ti a hmuchhuaka met chu reivak lo nuwa mental hospital a chuan john beturin akalta a chu room makdang dai tak chungchang chu zo adu ani met chuan john chu a hmachona mention chungchang abikin room makdang dai tak chungchang chu azot tanta a
John chuan engemaw taka hlo thon na hmel tilang chungin met nena heni hi anga grei to hle ti ashila met chuan John chu engwangin nge shafers ti atha ti azota John chuan tha mai kha kong om chhun ani thule met nena chu in chu ani anga da a atlai ma a in son chuak vat turin thuron apezui bok a hokonga met chu petrol station adinga makati em chu apoi saken alo bo duak chu ani chu wangchon in lama manmo takin atlan pheya room dang daya poisa la om chu room danga apai luta engthil chi ange theng ti afin fia du wangani chumi zo a chuan vanguard artwork chu kong kabula aron kengle a chu po chu vaivuta achan zela wangin pona engma lak chu a thailo ti arin dan chu adik ti hmuchhuak ta ani met chon chu room mak dang dai tak mai chu chui chwa tumin thinrim takin bangte chu achu chia a nima sila cable boy noi insom khom tam tak chui hu phur om em chau mai chu a mu chwa le chu ani metan wallpaper a pot thler chuan in diagram chu a mu chhuaka chumi atang chuan cables in to khom na mun chu a mu chhuak ta a heti lai hian met chuan ke chu nau te pona shwai chwa a khapa anu pui chu engwangin nge nau te chu pona an shwai lo na chan tu re ro a shil lem lo a him lo ti ringotin a soyani thil mak tak mai alo thleng le ta nau sen chu second ni khat chung lekin mi panau pang alo ni ta thut mai an Nupa Tuak in lama an hole in mi panau pang an hmuthut mai chu mak an ti hle ani chumi hnu chuan met chuan duhthusam zong chu pindan chunga a thleng fam kim theya ma se pona chu alo an rem ti chawin thil chu a chhelawa pona an lak chwa vai ro chuan vaivuta a changsel thina ni ti a soi chuak ta ani ke chuan nau te chu thil ani lo ti in a changa afapa chu pona a shwai theilo ti chu pom harsa ati ema afapa anga a en shein tia ming awa sak chumi panau pang chu adu chhauzela til thlen dan chu akhir chhauta tul mai le ni engemaw zat chung chu ke chuan shein chu in lama thil azir tira polam bo ruak virus lo om tak wangin in chunga a omangai ti ashil war le ani nikhat chu keitin le kha azir tir la yin shein chu alung oilo hle a athil ken lai chu apai thwai mai chumi hnu loka ke chu parcel dong turin pona achwaka alu le chho apiangin kong khar chu uluk takin akhar chin nikhat chu ke chuan metathil sa parcel lo thleng chu adonga athil don ke tin han hon chuan pistol alo ni reng mai vandoi thak takin chumi tum chuan kongka chu akal thei ngil tatlat mai bok keitin piano a khoi boy la yin shein chu kong khar malam pan chuan ron tlan pheya dimte in kongka chu a honga keitin chu ashiat vele manmo takle lauthong em chungin afa palama chuan atlan phei thwaya mun him lama akwa lut ta fata shein chu hliam tuar lo le him taka amu awangin alom em ani an Nupa chuan shein chu achwa theilo nan tukver zong chu thing phel mangin an ping ngal ta fek nge ani atuk sana chuan shein chuan keiti khum chu apan na ya ambulamot adila nufa indwa takte mut chin danin an mudon ani atuka chuan met chuan a pistol thar mang chuan silai ka a practice vela akap thiam pangai khop mai khothim hnuwa shein chuan in chu a en kwala wire in zong khom manga power source poimo tak a hmuhnuwa in hnuai lam map a hmuchhuak bok zangkwa in light a phet zok na roma chuan a oma metle keite ero chuan engma reng an shilo met a har chuan a pia lok chuan laya snow globe thar tak a muwa a omna le lama chuan thil lo chelet rem rum a mungal bok light phezok a mu chuan thil thleng engemaw a om ti a shat to wangin anu pui chu a kai har ve ngala an Nupa a room chung an lu chuan sheinan a chunga ponlam ni om tak munnuam tak a siam an mu chuan mak an ti ema shein hian a ma atang to in room chunga snowman siam nuam a ti hle thina chu room ngei chu ram hnoi zau taka achang ta ani ke chuan a fapa in adu thu sam Khawvel ataka asiam chu a phur puhin nuam ti takin atal ve a snowman lemte nen chuan lim takin anin fiam vela metero chuan sheina chu in chung lama akai lu dor thung an fapa room chunga in omlem chungchanga an Nupa ngai dani ain anglo hle a ke thian metin hlo thon oma angai thlat chu a pom pui lem lawani chute an Nupa nin hnial boy lai chuan phone call alo ria shein chuan phone chang lo tur le tuma belo tur ani ti in shereng ma se phone chu alo changa chu amu in met chuan phone chu alak sakawata lo phone tu chu twal that tu John ngei mai kha alo ni metle John ate in belai chu ke chuan chaukalama tangin alo ngai thlave veka John chuan
sheinin chu in a chwa san theina tur chu aman asangin mishing nun na angai thu aron shila ama ngei po chu ruma tanga naw te piang ani thu so hin jona zalian taka a om theinan ama a in tha tir ma in anu chuan jona pa athat atibok ti chuan met chu du thlan tur a pe a ke tha a shein chan chho emo shein tha a ke chan chho emo du thlan tur du om lo tak mai chu ama a aron in chopta Kate ina tanga at swak ti asya chuan met chu abuai ta hle a shein chu ama chawa a oma wangin met chu a then rim hle bok shein chu abuat sai nu lok chuan an pani in dining room an thua nau bang te chuan zo na azo chena wangin met chuan aningin a insum theina a hlawa thin rim tak main avin ta shep maya ma se ati diklo chu sha in shein room a chuan kalin thu pha a choya khum khata mudonin sheinin le khabu chiar sak tura angin met chuan a chiar sak bokani Kate ina aron ho a met le shein te an mudon riala mu chuan aril ru a ha dam hle a om anuam sot bok thil om dan adang lamdonin alang ta hle bok zanlai lo ni a anu le pa tui taka an mut thil nu chuan nau pang chuan kong khar malam cha bi chu ala a alo chuak ta dai mai le atuk zinga met le Kate te chuan kong ka in hongan mu chuan shein chuan in a chwa santi an shengal thoya shein chu zan khat thil thuwa in chung room danga alo thang ta thut mayan mu chuan mak anti ema nau pangril ru la nei ma se puitling tak sapu in anu le pa chu ka hluma avo tamaya Kate chuan in beng dai tura ati hlotlin nuwa met chuan shein chu abei ta thut maya chutia mi papahni te in swalna lama chuan Kate chu chhuata titlu in ni khoshilawin a omta ni Kate alo har chuan met chuan shein chu in swalna lama tipal thil thuwa ka hlum ani thu ashila Kate chuan shein aboral ti asya chuan she om ati in pona chhuakina tapa met chuan athlamwana in chunga ashwai kirle a chuti chungpo chuan lung chetakin ala trap rengani anin ti boina ruma met dik tak zok alo har chwa chuan anu pui chu azong ruaya light phezuk zuk mu chuan Kate le shein met ang cha in thak ta chu achunga an om nge ti asya a thil thleng wanga la buai nuai chungin Kate chuan abula om chu met nilawin shein zok met anga in siamani ti reng ashelo anua ero chuan a ice cream eidana changin Kate chuan a pasal met emo ati chu met nilawin met lemchang shein zok ani ti asha chuak ta a met tak tak chuan hoi sen takin room chunga lu tumin thei to pa chua bang chu ati chia a cable kaldan chu achuya atopa topa chuan room ni thin sheinin ram hnuai pilrila a chantir ta ka chuan luta a shein chuan Kate chu room pakhat in ang che asiama ashwaya tiluina in mi pat me chiat na man puitumin abeina sahle ani metero chu thingmun kalpelin aril ruwa anu puila let ngei tura be atuma an in ang taka siam in chu athleng ta hlola sheinin bedrooma Kate fo alo tumlai tak chu afanang ta a shein chuan met lo lu tur thom a hriat vele in swal tur chuan alo in pe ngal ata Kate chu a omna atanga kalson maya tum chuan mi pahni in ang sia omte chu a hmu a pakhat jok chuan abana ronwanin kalson pui atuma nima sela Kate chu anma ni sha shannan shein minglamin a auta vaka chumi hnu chuan abana won tu jok chu anam dora atluta a ti chuan met tak tak jok le Kate te chu kongkalam panin an tlanta a met le Kate te an tlan chia ani ti sha chuan shein chuan zui vatin met chunna takin avita room pona thingmun lampana an tlan chu shein chuan in chung china abei zela nasataka anin swal nuwa met chuan shein chu room pona anuk chuak ta a sheinin anun achan pha don ti sha in rang taka in chung china tlan lu le atum lai chuan Kate chuan kongka chu hnunglama tangin akhar ta fata shein chu putara chang chawin kanu tilom lom chung le ataksa zoi muanga chia a vai vuta chang chu Kate chuan athlir renga thatlo na le fello na nei ma se afa anga hun rei tak alo enkol tu awang chuan lungche takin atapta ani tuna chuan annu pa in nilung chia thlak tak an man nuwa munte nau zoka anin sonta a anin siam rem nuwa thlamong taka omin in manga itakin an omdu na ni he movie top na a hian Kate arai le rai lau ain test na result alo en meka test result chuan ril ru atishi om em bok achan chu naute pa chu shein nge met zok ti asha silava achunga thil thlengte arap thak to te lulnen light lo phele zok chuan kharum dang dai taka khan ala om renge moti ngai to na anei thirani Lemchan Khawvel hi lo subscribe ve nge la video dang hmuhnawm tak tak te nen kanin mule don nia